Kartin hianin trong traya hun imhan hi minute som panga ni ta sela phone ma a hun imhan hi dakar som panga ni thung ta sela I Khawvel thir dan le inun phung hrim hrim te kha ni na ati dang lam na satur je kha ingai to ngai o ole tunai Khawvela chuanin chung ko tinina lo thei lo wa kan hum ta kan ku ta om ta chu mobile phone hi ania ti chuan chu mobile phone chuan chung ko tin ron lu ta America rama thil zirmi pakhat Barna group an tia David Kinamena ho khuanin research group an dina chumi te chuanin an rama thil rang rang ko zir chian na ya chumi Barna group in an zir china chuan nu le pa zazel somri pariat khuan technology anron san ta ka tang hian Chhungkua omzane in kom khom na te har em to nin tiani hei American ho khuanin ni tin hian atlem bera darkar sari tal hi phone te computer ma te hun an mangani an tiani Mizoram hain zir chena om ve chi lo amara chu han chu chia ta ila ka fa te tun sikulan chol lai khanin av phone a hian screen time ka set saka ti chuanin darkar li ni khatain ka set saka darkar li chu azo ma thei khop mai apa hi dil belle to ngai ne hiron ti mai thina naw zo khian ti han darkar kha ke ma phalna lo kha chuanin a phone kharon thitop zel me dil bel zel khangai ta chumi tang ka mu chu ata ka chu kan rin ain kan fate le kan fate kherlo ponu le pate po kan ni thota kan rian lo kar hen digital thil phone ma hin huni kan van lo mang nem mve o ti kha karil ruwa aron lian khop me tun ma chuanin Chhungkua hi choina do kana te Chhungkua kanom khom in kom lim na hun te ani a ti na hun te thon thu in ngai thlak na hun te ne chung zong chu telephone kan ti mobile phone hianin smartphone hian aron thlak ta vek me chumi tang chuanin he kan nun te po dang lam ta hi ka soi fo thin Gen Z kan ti te hey Gen Alpha kan ti ang chi ho te heti tak me an mi zia le an nung chang aron dang lam ta hi mi thiam te chuanin thil dang wang ani lo hemi technology ron sang ta screen time an nei tam lutuk mobile phone te TV computer ma hun an mang tam lutuk hi ani an tiani chuang chuan tukina po hianin digital age kan tiang chi mo hetiang angkara Chhungkua rina chungchang hi ngai to hawila athra in ka hria ole nachina ka soi to angkhanin kan chena Khawvel hi engtik lai po in phone screen a in on reng na mun kan du emo du lo mo kan bul na phone om reng na ni to tin notification kan ti kha aron thleng top thei lawa khatiang ani awang khanin kan nuna a betel tla to chu wang do bur chi ani hran lawa nol ngo chi ni lo achan chu ke ma nge a po hian kan na thona tan hian ka sarbon siam nan ka manga lekha ziak nan ka manga news theater nan ka manga chuan nole angani news share nan ka manga engki ma hian ka mang hi ni top mai ni chu wang chuanin apoi moni kha wang khan mang su ain ti ngo thei tol amai ro chu he technology hi ani dan tur ang taka kan man lo chuan rei lo te kan rin hi a che zong in ngong na anei the ta bikin chung ko tam tak hi kan ke che me ka kan ke che zel don ani he phone awang hian chu wang chuan voinia kan zona in zo tur hi in Chhungkua in internet te in mang vem ti lam hi ani chi tol voi khachu pastor pakhat kan ho tu pa pakhati ronjina ni kha pastor ti taka digital lam thil kha khelo khoma atlem chuna reile deu to ama se khati lai pon social media kha lar view to ni thalai housing khan thuron soya ani pension trap to khan email khe jong ban han pharte an ti chu thalai khan nui de hak maya tunai Khawvel tan jon khatiang kha zona a thlang lu tu ni WhatsApp enge WhatsApp khe jong ban pharo han ti ta la khatiang vela a thla khani to ni chu wang chon tulai chu kan nuna a bet to dia kan pomangai ta chu ta che chuan zona a thlak tak chu in Chhungkua internet in mangem tiram khani lo reng in Chhungkua hian technology hi
in rin na ti thang lian tu atan nge in mana in rin na ti chetu atan ti hi voina zo na poimo tak kanin zo tur chu ni ta ni in mangem manglovem in neem neilovem in chem khrelovem ti khachu zo chini to lo re reng a chan chu kan vain kan in chunga lu chil vek to ani na ta ka chuan tong moi lo ni lo sala mutria thleng point smartphone kan hum vek to a ta ni tin in lo chap atanga minister thlengin smartphone kan hum vek to chu wang chuan heng smartphone kar chhungkua kan rinna kan shape dan tur kan rinna kan von him dan tur hi ngei to huila ka du lai chu ni ta deuteronomy bungruk kha kan share tyang helai chang ka ron share jing khop mai tu lai chu deuteronomy bungruk chang ru ka train kan share nga tin heng thu voina ka pek chu in thilunga acham renga in fate thanem ngai takin in zirtiranga helai takhi poimo lai chu ni ta ni in ina in thut lai te konga in kalai te in mut lai te in tho hun te in soi thin turani in ina in thut lai in chung hi rinna bultanna ani turani ani na ta ka chuanin he in chung ka chung kwa hi rinna sikul ma saber mo school of faith ma saber nia nule pa te hi pastor ma saber kan nia chung kwa hi ka uran ma saber ani bokani amer chu voinia ve thung chuan no pangtam berte hian nule pa bula ain an screen a hunan mangtam zoka trong try na ain online a hunan mangtam zok to a bible chiar ain an mobile phone a hetia han scroll kwal vel kha khatiang khan hun an mang sa jok to ni amar chu kan khriat tur chu rin na hi accident in ti pal thil thuin athang ngai lova tum lok ren rona om zeneya program kan siam chowin rin na faith kan ti hi mimala athang lian te chung kwanga athang le kau khana po athang lian theini chu wangju kan thil ti thina zirle ni tina kan hun man dana zirin chung ko ale mimalanga kan rin nei athang in athang don lo chu wang chuan ti pal thil thu ani lo wangin chung ko hi rin na bultana ni ti hria a engkimi chung ko tanga kan tran hi poimo mani ole kan hriat tur poimo ma saber chu hi ni he mobile phone screen hian kan thin lungai tu na hi khu bo a chezonga engeni khu bowa a chezong hong nei tir kha aron tu me kani ti kan pomanga ya thu fing to bung li chang som ni patun engkim dang zongai I thin lung veng tharo ati kan thin lung hi kan vel ma saka ngai ni ama ero chu he thin lung veng thatur chuan enge he thin lung ron siam tu chu he thin lung ina ariluput mang tur ron siam tu chu enge kan ti chuan kan du zong te mo kan ngai hlut zong te kan ngai tu na te kha he thin lunga tang ron chok ve khini ta ni chu taka chu mobile phone kan tiang chi screen kan tiang chi hianin kan mangai zong kan ngai nat zong kan ngai hlut zong kan ngai tu na te kha aron engeni aron siam rem chhota aron thunun chhota tlat mai ni chu wang chuan kan tu le kan fa te kan chung ko hi kan guide lo a kan ven him lo chuan engin nge an nu na hlut na ron zirtir don internet hian an value system an hlut na kha aron zirtir don ani tin media kan tiang chi te hian hlotlina chu enge ti kharon zirtir dona tin pathian nena in pek na ai khan le pathian du zong bible ra kan mu ai khan an niak tam lam mo internet an mu tam lam kha an ron ngai poimo dai to mai don ani chu wak chuan kan tu le kan fa te nu na hian value system an thil hlut zong hi kan siam sak tur ani tin hlo tlina kan ti po hi keima ni ngein kan va define sak kan va hril fia sak ngai ni chu tiang ani lo chuan internet in enge value system angai chu Khawvel thil san na le moina satlia ho sak na te kha mo angai poimo ni internet Khawvel a chu tiang bok chuan hlotlina kan ti te po e Khawvel thil san na ringo ti hlotlina anga aron da ta ni media Khawvel chon chu ron ngai da na ron ta aba chu bible kan ante Kristian te Khawvel chon hlotlina dik tak chu midang te ta na hun kan man te le van thlen kha kan hlotlina dik tak chu aron ni ta ni he digital Khawvela kan fa te rin na lama kai hroi thei tu chon nu le pa hi example a model kan ni ngai ta ni
helai FSC bungruk chang lia khanin Bible chang poimo deuh mai kan hmu a bungruk chang lia khan tin nangni pa teu in fa te ti thin ur su la lalpa thununa le zilna chuan en kol zok ro ati hengting ati lalpa thununa le zilna chuan en kol zok ro ati no pangte hian an benga an hriat a hian mita an mu ni hian thilan zirna sa zok ani chuwang chuan nu le pa te u hetilaya lalpa thununa le zilna chuan en kol zok ro ati mo training and instruction of the Lord in isap nong chuan training pathian zirtirna le thununa ti ai chuan instruction mo ti dan turin ko hmuna ani tani lalpan instruction min pek le training petura min ti achu enge kan ti chuan nu le pa te hian kan fa te benga rengot hian kan thun tu ni lawa an mita an mu thei turin thil kan ti tu ni enge nu le pa tong try lai no pangten an mu fo turani Bible an share lai an mu fo turani ti chuan trong try ka hlut na chang an rianga Bible hlut na chang an riang tin Bible aya if phone ida poimo masak chuan no pangten Bible line if phone an ngai aron ngai poimo masa zokang no pangten na phone daru tir ngot ne lo keima anin kan da a keima anin Bible kan hluta trong try na kan ngai poimo angai ni no pangte hi pathian mangai ro pathian za ro ti ngot thelo kan nu na pathian za tu trong try ngai na pathian mangai tu an mu lo chuan thu ringot chuan no pangten an mangai thelo ni tin kan hriat tur chu technology kan ti hi kan thunun kan manage turani kan beturani lo kan worship turani lo amar chu tunlai khowela chuan mitam takhi chuanin technology phone te internet te engani hi wa manage an tum to lawa an belo chau to mai ni hriat reng tur chu telephone te computer heng thil zong zong te man ruam mai ani kan ho tu pa ani lo man ruani ti hriat tur chu wang chuan chung ko hrisel nei tur chuan screen time an nei hun tur kan limit tur ani chumi om je chu phone an hun nei hun tur chung hi kan bituk sak tur ani kati thaber chu ko til har kati ve khop mai ama chu kan fa te chuan zirlai ani lai chuan weekdays kan ti Monday atanga Friday thleng hian phone khoi ka phalawa amero chu anuna boring lutuk lolan TV ero chu en ka phal thungani ka limit ve dani ai thazok po tam tok chuan a in rezok ang ma second ron soi ve hrim hrimani chu tin family worship hun hi kan da poimo tu ni Chhungkua pathian chi bai buk na huni kan set fel nge turani tin Chhungkua in kom khom na hun hi kan da poimo turani a Chhungkua in kom khom na hun hi technology hun man ain kan da poimo turani tin Chhungkua worship kan nei la hian technology thil zong zong hi chu kan da bo turani tin a thei ram chuan Chhungkua choi ho lai chuan TV ani mo computer ani emo phone ani emo kan da bo vek turani tin screen kan khoi mai a thei ram chuan screen kan khoi mai hian Bible chiar athakop mai hey pathiana tunlaya mitam takin rin an ngat lei thelo pathian rin har sa ten tia achan chu tharau thiang lim hi aron aulung lung ve ngai lova zoiten kan benga thuron choi thina han ngei tu tala in sakna huna hian vakal tala cement in sakna hmun vakal tala ibula mi khan ron tian zoi sap hian ipi lo ka mi khan thilon rilta chesela I khemi lo nga tinge kan ti ton abul vela khan ara thil zairi te tu bo churi te ban chori te atam lutuk ka tiang chon abeng cheng lutuk chu tiang che chuan ka tiang huna khan ipiami nen khan zoi ringwak lo inin bedu ani chuan engei ti tur in kalson ani lo vek point khang arari te tu bo ri te song ka in chol ti rangai ni chu tiang che chon Chhungkua po hian le kaima ani nuna po hian tharau thiang limin na atho don chuan khang ang thil beng cheng tharau lam thil min ngai thak tir thelo ang chi heng phone te le technology thil kha kan da bo emo a om lo na huna khan kan om ve angai thirni hey engani the University of British Columbia khan
an zir chiana chuanin smartphone kan ti hi a in onemo on lovemo kan bul naya a om hrim hianin i mi pahni inkar in biak pona conversation kan ti kha a quality a ti chian ti chumi omja chu chhungkua kan in kom lim hian phone kha kan bul nai omani jon kan onemo on lovemo kan conversation quality kan in biak pona quality kha ati chian ti tlat mai ni chu male chu wang chuanin heng ang thila hianin i technology thil te hi kan da engeni kan da bo ngam turani on lo poni la tinai 10 minute tek engeni practice te an tia chumi omja chu jing tho lim minute som le zan mutma minute som hi chu technology thil rim digital khoi mi alo hian kan nun hi a thazongin ngong anei ni ti tlat chu male chu wang chuan no pangina a tho lima a thil mu chu phone le technology thil ani tur ani lova amut ma a mu to ber kha a thei ram zon tong trai na ni tur ani technology ani tur ani lo ti hi hriaila a thak khopin ka ria ole a to bera chuan hei hi ka ngai poimo ber chu ni iso krista hi kan chhungkua kan mi mal nuna alai taka aum tur ni a lal ber ni tur ni samza som ni pasare khan lalpan ina saklo chuan na thok tu te chu an thokrim thlon mai ni ti kan mu ni chu wang chon lalpa in sak lalpa chen chil chhungkua kan ya ngai ni hriat reng tur chu iso krista alal berna le iso krista lal berna le iso krista omna chhungkua a chuan technology thil te hi an mang ve ang amai ro chu khang technology ai khan ngai poimo tu chu tong trai na ani anga bible chiar anda poimo nga mangai na inzung akai turani chu wang chuan he digital khawvel a hian khabur emo ti lo tur ti lam ni lo vin khang ang digital khawvel a point chhungkua rin hi ala chak theya ala hum him theya chhungkua hian pathian chibai an la buk thei ani chu wang chon voinia hian iso krista hi lal bera thangila chhungkua hian in kom lim na hun te neila tong trai ho na te man tu mila tin pathiana rin na ngatila zoso ina keile ka chung de zong in lalpa rong ani kan bol don atiang khan heng technology thil te hian kan rin na le iso krista kan mona dalul su se ti hi intana ka tong trai le ke mata na ka tong trai na ni lalpan malmin song vek lo se amen